Hei zan inah hun tha deuh mai, hun ropui tak mai leh hun puithu tak mai kan chang ho thei a. Chutah chuan thusawi tura kan ban hruaituten min sawm hi ka lawm hle a ni. A tunah khan band in Pathian fak hla an sak te, an tum te kan ngaithla a. Ropui ka ti hle mai a, ka lungmung te pawh a ti leng khawp mai a, kum 25 deuh tawh ka lo awm ve tawhna KTP a kan inhman tan lai te kan ngaihtuah a, nangni ang rual kan nih lai atanga active taka inhmang chho va, chu pawl chuan min chawi len kan ni a, kan nihna te, kan thlarau nun te, kan taksa nun te leh engkim mai hi KTP-a vanga hetiang a awm thei niin ka inhria a. Chuvangin vawiinah hian zaninah hian he programme-a hun ka nei tur pawh hi ka hlut hle tih kha kan sawi duh a ni. A hmasain Pathian thu lo ngaithla ang u. Kan Bible chang inngahna Efesi khua mite hnena te pawh Paula lehkhathawn bum nihna chang sawm. Thil tha thiam tan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Tin, Bible chang dang ka chhiar tui kan inkhawm hruaitu khan chhiar tawh nangin kan chhiar nawn leh a ni. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bum hnih, chang 22 leh hnih thum. Nimahsela, tleirawl chakna te chu tlansan la, thinlung thianghlima Lalpa lam apiangte zingah chuan felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te um ve rawh. Amaherawhchu, Indona te a hring thin tih hria in inhnialna a thlak leh fing lovah te chuan tel duh suh. A thu kan ngaihthlak tak te Lalpan kan za tan mal ni sawmsak rawh se. Amen. Pathian hma kun in i tawngtai ang u. Lalpa ka Pathian, nangin khawngaihna avanga min chhandam avanga chanvo ropui tak rawngbawlna min pek avangin kan lawm a. Keini Kristian thalai pawl te chi Lalpa rawngbâwl tura chhandam kan nih angin, khawngaih takin Lalpa rawngbâwl zel thei turin angin min pui la. Kan hun tawn mil zel a, i rawngbâwl a, i kohhran tha ti chak thei tur leh i chanchin tha puang darh zau zel thei turin min buatsaih ang che. Zanel kan hun hman te Lalpa min hmanpui niin kan hria a, Thlarau Thianghlimin kan zingah tel la, Tleirawl te thinlungah hian Lalpa, he pawl ropui zia leh he pawl hmanga inpuanna ropui zia leh i thil tum te chiang takin min hriattir ang che. Kan hun zawng zawng i kutah kan kawl tir e. Chu chu Fapa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Awle, tunah hian hei hun a kal deuh viau tawh a, ka sawi rei viau ang tih pawh ka hlau a, amaherawhchu, A tawi thei ang ber a, sawi kan tum ang a. Sawi tak ang khan zanina kan vip tleirawl te khawvel hi kan kal phelna a rei tawh a. An nangmahni mil hian thu hi kan sawi thiam tawh mai lo ang tih pawh ka lau hle a ni. Amaherawh chu he hun ka chang dawn tih ka hriat hian Pathian hnenah ka dil a, ka tawngtai a. A tawk tur ang chuan ka sawi ka ring tlat tho a ni. Tih ka sawi duh a. Tichuan, a hmasa berah chuan zaninah hian tuna kan tleirawl hual te hi tute nge in nih tih hi ngaihtuah ho ila ka duh a. Senior Department zirlai te, Youth Ministry zirlai te satliah in ni lova, tute nge in nih? KGP atana kan hual te hi tunge in nih? Tunah hian nangni kum 15 atanga 19 vel in niin ka ring a, Kohhran dawh dan zawh kim tawh in ni a, Kohhran serh leh sang, Lalpa zan leh Sacrament dawng thei turin Kohhran pawn a buatsaih tawh che u a, tin thununna pawh in lakah lek theih khawp puitling tan chho mek in ni a, Kohhran chuan puitlingah a chhiar tawh che u a ni. Psychologist ho chuanin tuna in age group hi late adolescent tih ten emaw youth tih ten emaw an lam chauhin Ka hria a. Kohhran chuan tleirawl tiin nangni hi mihring hran chho dah leh na mi pawimawh ber leh ngaihsah hlawh ber in ni bawk a ni. Tichuanin tunlai kan tih dan in Pu Google te kan rawn chho a. In kum, in pian kum mila in generation te kan chhui kan chhui ve a. Kum 1945 leh a hma lama piang ho kha silent generation an ti a. Tin li ruk atanga ruk leh inkar ami kha baby boomers tih ten hemi a category a hrang hrang hian an sawi a, a khawi ber nge awih tur chu ka hre chiah lo va. Engpawh ni se, a kum bithliah te pawh tlem kum hnih khat a tih danglam a awm chung nangin awmna chungin a common deuh ber ka rawn la a. Generation X hi 1965 atanga sarih pawh inkar a piang ho an ni a. Tin Zennials an tih 1975 atanga 1985 piang an ni a. Tin Millennials, Gen Y an tih hi 1980 atanga kuali inkar an ni a. Tuna nangni awmna group 1995 atanga 2012 inkar ami hi in generation in hria tirh u. Gen Z te, iGen te, Centennials te, Gen Next te an tih cheu a. Tin, in naute 2013 atanga kan Na kum kum leh 2025 thlenga piang tur te hi Generation Alpha an ni. Tichuan nangni chu Gen Gen G in ni a, I Gen in ni a, Gen Next te pawh i nih chu in ni ang chu. Gen Z tiin ka rawn sawi dawn chu a ni. Tichuan tunah hian kan pian tirh atanga hun danglam tak mahnia khawvel enga dak chhuak hlim nawl kan ni a. Mahni lawkah Sakhanan Department zirlai in ni a, tichuan kum tawpah khami kumah khan camping te kalin chhandamna te pawh in chang hlawm niin ka hria a. Tichuan Kohhranah dan chhunga lawm luh in lo ni ta a ni. Tichuan in nu leh pa ten in inpek lai atanga thlarau leh tisa an an mawhphurhna an dah cheu kha Nangmahni kawah la tain thlarau nun kawng chu nangmahni mawhphurhna a lo ni ta a, tichuan puitling khawvel ah i rawn dak chhuak ta a ni. Amaherawhchu chu kan kan hun tawn hi mak a ni tirh u, helai kan u te, kan pa te pawh ni hial mai thei thenkhat chu. Hun tawn nen chuan ila ang lo a ni, kan la buai a ni, kan hun hi a chang e eng a, a chang in a thim rup a, kan kalna hi hriat a har a ni. Nu leh pa te laka ta kan hrang deuh ut tawh reuh bawk si, mahse anmahni tel lovin kan la ti thei chiah si lo. Khatiang lai boruakah khan kan awm a. Kan nu leh pa ten min hriatthiampui vek lo va, kan zirtirtuten min hriatthiampui vek bawk lo va, kan unau ten min hriatthiampui lo va, nitina kan kawm kan thiante pawn min hriatthiampui hek lo a ni. Nangmahni group age group rau rauah pawh khan in inhriatthiampui tawn lo a ni. Chuvangin tuna kan dinhmun hi a khat a khelh hle a, taksa, tunu kan taksa danglamna nasa tak kan nei chho mek a, Mahni lawka aw tliang tha taka a base atan lak theng ah tih tur khawpa aw thu min rawn ni thut a. Mahni lawka pian mak tak lung ti vei vui kha pian nalh takah i rawn chhuak leh a. Khatiang boruak kha nangmahni a han awm mek a ni tur. A thente phei chuan in razor te pawh in lei deuh thut thut tawhin ka ring. Khatiang dinhmunah khan in rawn ding a, rilruah harpharna in chang bawk a ni. Nikum a i ngaihtuah kha kuminah chuan i ngaihtuah tawh miah lo. Nikum a i ngaihtuah miah lo kuminah chuan i invei em em a tur. Thil invei te chu a dang daih mai thei a ni. Zirna lamah lah chhan in ngaih a tul zia in hriat chhuah thar hun leh in puitlin hnuai ni in tum panna kawnga in career in siamna tur A rilru in siam fel a tul hun lai a ni. What is your aim in life tih essay zawng in ziah zawng zawng bawk a, a danglam vek tawh mai thei a ni. KG maw primary school a in ziah chin kha tunah ziak leh tau la a dang tawh ang. Nakuma ziak lo la a dang leh mai thei a ni. Tin thlarau lamah lah in nu leh pa te lak atanga mawhphurhna la a, dan chhung in lu atanga mahni a in thlarau nun. A mawhphurhna inlak hlim hlawl a ni. A fan pawh nge tunga chuan AVBT te lo a va buai thlak. In tawng hi kan hrethiam lo pawh fo. SBMM a ni kha. Chuanin tunlai khawvel chu intlansiamna khawvel a ni a, in awmna khawvel a ni. Thil engkim hi tih mai mai a tih theih tawh loh tiin hria. Tih mai mai na tih theih tawh lo tiin hria. A thei thei inchanna, survival of the fittest, a ni. Chuvanga ram leh ram a intlansiak a, state leh state a intlansiak a, zirlaite pawh thil hrang hrangah kan intlansiak a ni. Test tur tam turu, NEET, JET, a van tam teh reng em? Career nei that hetah ka tum a san zawh poh leh ka tih tur a tam a ni. Class ten in pass a, class 12 in pass a, tuna awm te in hma lam pan tur in ngaihtuah a ni. Ka van nei loh chuan ka tling ve hram mai thei ni. Khatiang tawngkam sentence kha tunlai khawvelah nangmahni chuan a leng tawh lo a ni. Keini hun lai chuanin vanei thilah thil thuah kan chang leh hlauh thei a, tunah chuan theih tawh lo, a fittest, a thei ber, a champion chauh kha ropui mi lak tlak an ni. Theih tawpa ve a rin taka thawktute chuan rah duam tak an seng a, pawl hniam zawka i result i result a that loh chuan beisei a bo viau ang. Pawl sang zawk ei luhna tur school emaw college pawh i van mai thei. College a lut turin hmelhriat neih that a pawimawh vak lo. CUET ngai leh thlap tawh, pass thlap a ngai. Chutia nih loh chuanin thil dang ngaihtuah ngai mai zir chhunzawm lo. Kha kha kan khawvel a ni. Tichuan heng hi in nihna tlangpui chu a ni a, taksa in chhan vang lai in hre vek. Taksa in chhan vang lai January thla i pheikhawk hun tawk kha tunah chuan i tawt tawh ang. Sacrament Department leader ka nih lai te kha kum tir heti chen kha kum tawh loh chuan kei ai sang te an ni. Kum khat chungin danglam nasa lutuk a ni. Pianpuiah tawh pian danah pawh tin lan dan an buaipui tan tawh teh reng a. Darthlalang hma selfie char char maw khatiang hun lai kha a ni. Mipa lah Ti deuh reng tawh mai a ni. Tin, chin dawp lak meizial zawk emaw, sahdah buam emaw, eng emaw tih chan hun lai a ni. Tih chhin chak a neih hun lai, chin dawp lak ber a rin neih chan hun a ni a. Tin, nu leh pa te aiin thiante in ngaih pawimawh zawk hun a rawn thleng dawn tan bawk a ni. Pawimawh ber mai chu star a hma i RKT kha in hriat RKT in hre lo mai thei ral khat star ral khat tawih tihna a nia tumah chuan ral khat a ka lo star ve ringawt a rukin ka ngaizawng a a rukin ka ban leh tiang vel chi maw in crush te pawh aniang chu tunah chuan Khatiang chi kan neih hun lai ni a, a tak taka RKT mai ni lova kan neih chat tan hun te pawh a ni tawh ang. Tin, midang hriat nih chakna leh nih chakna neih hun lai ni min min hria se. Han lar pawh a ti la, tih duh tan hun lai a ni a. Tin, thil thar hriat chak nan neih tan hun a ni. Khatiang khan in hun kha enge danglam tawh lutuk a nih hma chuan tin tunlaia thil lar em em mai, thil trending deuh mai chu in incheina, in fashion ah te chuanin nu leh pa ten a rem rem ang pek chu kha in ha duh tawh mai lo turu. Y2K ti deuh kher a, a Cuban fashion te, Japanese lampang te in bei tan a ni. A mipa pawn enge arrow ni lo chuan i ti deuh kher tawh mai thei thenkhat chuan. Tin, kan music ngaihthlak te pawh a dang tawh a ni. Country, country music emaw, pop music emaw, disco emaw, punk emaw lampang kha ni tawh lo tunah chuan in ri bur bur vak tawh lo. R&B te in duh a, a nu lam bawkin K-pop in duh a, lo-fi in buaipui em em tawh a. Lehkha zir pah chuan lo-fi music play chu ka ti thei chak lo in ti tawh mai thei. True, background music, environment nei in duh ta a ni. Thenkhatin sped up songs. In buaipui tan a. In celebrity ngaihsan zawng te kan ngaihsan zawng nen ang lo lutuk. Hmanah chuan ka sawi thin, kan tleirawl hun lai chuanin cinema awm lo va ni lo. Tuna YouTube awm lo va, engmah hmuh tur awm lo va, video play player pawh awm lo va, entertainment kan neih chhun chhun chu AR a ni mai a. AR ah chuan Assam Rifle ho duhzawng vai film a chhuak thin a. Kei kan hun laia intih changkan duh chuan hangout duh chuan AR cinema hall ni mai. Vai film kan en a, a lar em em chu Amitabh leh Mai Thawka te a ni a, a hnuah Shah Rukh Khan a tel la. Kha kha kan ngaihsan chu ni deuh mai a, a bak ngaihsan tur vak awm lo, sap film a awm bawk si lo, Zodin cinema hall an la sa zo bawk si lo ka tih hun lai chuan. Chuvang chuan kan cinema inhaw te Kishore Kumar-a mau nia inngaih tlat hun lai te kan nei phei thin a ni. A inang tawh lo ni. Tunah chuan in duh duhin en a, a lar lar maw? Blackpink te intia BTS ah pawh army zingah te ka tel in ti mai thei. Seventeen emaw New Jeans emaw in buaipui tur aw. Iv. Nangmahni vang hian ka in update ve nasa mai thin a, chung vel chuan tin hla ah enge Cupid. 50 50 tiraw khan chi te tunga in duh tha lo ka ti deuh mai takah chu Kill Bill la nge kha Siza maw a hla thuk a I must kill my ex Ka tiang chi awm mai em em mai a, mipa pawhin che vak ang tih te pawh ka hlau a, ka tiang ang te khanin enge violent tendency hi nangmahni ah a chhuah palh te pawh a awm a ni. Thil zawng zawng khawvel hian a hlui cho ni tun hian a tha leh tha lo. Chumi ah chuan i duhthlanna siam thei turin Kohhranin a buatsaih chu dan zawh himin dan chhungah a lawm lut chu a ni. Tin, tunlai phei chu in buaipui em em mai chu ei leh in a ni. Khawiah nge cafe thar a awm hre thei em em mai ni. Chutah chuan chumi cuisine chu nei, chutah chuan kimbap a tha, chutah chuan chutiang khatiang in ti zung zung a, cafe hopping in uar a, Korean Dish te kan hre lo khawp a, tum khat chu ka kal a, Delhi ah khawn Koris ah te pawh kan kal a, enge tteokbokki tih te kimbap hemi spicy ramen hrang hrang te kan ei ve vek ringawt a, tui leh tui lo ka ka hre chuang vak tawh lo va, engpawh ni se khang kha tunlai in boruak a ni a. Tin thil pakhat, in lifestyle leh in hobby te pawh i lo danglam ta a ni. Kan hunlai chuan chite lui kal emaw saichhin lui kal a ni maw nia, Laipui tlang tuikhuah en Chamar kawn a ṭul. Kha bak a tih tur vak awm lo. Tunah chuan ride in nei a, kum 18 in tlin tawh phei chuan thing lo pawn thenkhat chuan scooty in kal thei a. Life in in hobbies ah vlogging in ti reels tur kan la zet in tia maw IG reels tur hi an la zuai zuai a. Shorts tur in ti. Tichuanin i an duh in tunlai teh reng a in duh thin em em a aesthetic lo chu in duh lo vel a. A hlui hlui keini ho ina kan ngaihsan tawh lo kha i rawn duh thar leh a, picnic te camping te in uar a ni. Tin thil pawi em em a i tunlai trending pakhat nangni zingah pawh a nih ka ring a, hei ka thusawi thinna te pawh ka tlawh thinna te pawh an lo awm tam thin a ni. LGBTQ hei hi a trending em em a ni. Chulai tak chu zanin an tawi te han sawi ka duh a ni, LGBTQ. In hre vek awm awmzia chu sawi lan ngai lo, a lang kum pawh sawi ngai lo. Tunah hian kan zingah hian chutiang mi chu in awm thei. Nangmahnia zawhna awm thin a ni. Engvangin nge hetiang hian ka awm? Engatinge Pathian hian hetiang hian min dah? Pathian in min siam ka ni lo in ni. LGBTQ rilru i pu ni chu pu rawh. Pathian siam dan che a ni tih ka hrilh duh che ni. Chu chu Bible a awm dan a ni. I rilru kha a lo pa lo mai thei mipa ni chungin hmeichhia ni chung i nu hmap kher lo mai thei. I nihna ang khan khan in pawm rawh. Pathian in a dah dan che a nih kha. Khatianga khawvel hmachhawn turin Pathian in a dah che. Exodus bung ni chang 11ah, Tin Lalpa chuan a hnenah, Mihring pa hi tu siam nge ni a? Mit var te, mit del te pawh hi tu tih nge ni? Kei Lalpa hian a ni lo vem ni tih Mosia hnenah sawi. Chutah chuan kan hrilh duh che u chu, a then chu hmel tha deuh te, taksa lian deuh te, a sang deuh te, a tawi deuh te Pathianin min siam. Tumah hi keimahni duhthusam a awm kan awm lo mai thei. Pathian min siamna hi i pawm ang tih ka sawi duh a. Amaherawh chu bisexual ni suh tih kha ka sawi duh ni. Chu erawh chu Pathianin a khap a ni. I sex anpui lakah sex hmang suh. Chu chu Pathian chuan Bible chuan mawng ka hur tiin a hlawm kawm vek a ni. Rom buk hna chang 26 atang hnih lian a, chu mi avangin Pathianin zahthlak taka hur phalin a hawisan a. An hmeichhia te meuh pawh in an awm dan pianpui chu dan lo anga awm turin an inti danglam ta si a, a va rei tawh turu. Heng hi lesbianism te pawh a rei tawh a ni. Mipa te pawhin hmeichhe hman dan pangngai vansana hurin an intit a, mipa leh mipa tha lo takin an inti a, an sual man hmuh tur chu anmahni ah an hmu a. Tin, hei pawimawh, Pathianin Pathian hriat an duh lo vangin thil mawi lo te ti tura a duh loh zawng rilru neih phalin Pathianin a hawisan ta. Pathian hawisan hun hi enge a nih? Hremhmun a ni. Eng anga hmun nuam pawh ni se Pathian hawisan hun hi hremhmun a ni. Hremhmun a awm tur chuan damlai hremhmun an tih tak tak ni tur chuan i neih ang kawp rawh. I nei ang sex kan pui rawh a takin i hria. Amaherawh chu nangmah khan i pa lo thei, mipa ni chungin i pa lo lo viau thei, hmeichhia ni chungin nu lo viau thei, i nihna ang kha Pathian i siam che a nih kha, khami khan vawng la, i nih anpui erawh chu sex hmanpui suh, he Bible hian a phal lo tlat, chu chu hriat che tih kha kan sawi duh a ni. Zaninah hian inhualna thupui bakah tlem hi belh ka duh avangin kan kan hotuten min lo hriat min lo hrethiam se ka duh khawp mai. Tlem te kan belh chhah leh lawk ang a. Tuna chu kan chenna khawvel hian hmasawnna chi hrang hrang a tawng chho hnan sa hle a ni. Tuna in chenna khawvel hi eng khawvel nge ni? In chenna khawvel hi eng khawvel nge ni? Hmasawnna chi hrang hrang he khawvel in chenna hi a tawng chho mek. Modern area kan awm a, post modern area kan awm a ni. Chumi era ah chuan kan awm a ni. Nangni hunah ngat phei chuan hmasawnna hi a zuanin a zuang a ni. Turu. Kan tleirawl laiin phone kan nei lo reng reng. Engemaw chenah khan landline a rawn awm a, landline chu an awm rei em em, decade hnih deuh thawk awm a ni. Kum 20 deuh thawk a kan hmang a, STD, ISD te chu sawi lo. State pawn kan be hlei thei lo, ram pawn te chu biak hleih theih a ni lo. Mi pahnih khat chauhin an nei, kan vengah pawh. Tunah chuan i rawn chhan len chho atangin, tleirawl i rawn ni atangin WhatsApp nen engkim in nei ni. Internet a lo lut mai lo. Internet a lo lut laiin dial up in phone atangin muang em em mai kan han dial chawp a, pawimawh laiah an in cut a, la pakhat download turin ni hnih ni thum te kan bei ni. A nuihza tlak tur u, la pakhat download turin ni hnih ni thum te kan bei. Chutah chutah a speed chak a rawn tel lo a, broadband a rawn chhuak a, tunah chuan 3G, 4G, 5G, NG te pawh rawn chhuak tep tawh ang. Hetiang khan chak em em ringawt tawh mai a ni. Chumi khawvelah chuan an awm. Hei hian mihring nunah khawsak awlsamna leh nawn chenna tur thil tam tak a rawn thleng a, a zar zotute tan chuan lawmawm em em a ni. Amaherawhchu chutih rual chuan heng hmasawnna te hian in nunah hian nghawng tam tak a nei a, tumah a kalkang lova in thil neih te, in hma rawn awm te hi zir chiang hmasa phawt tawh u. Tunah hian nangmahni account in nangmahni hming Google account in nei ang, Twitter in nei ang, WhatsApp in nei ang, Instagram in nei ang, thil dang dang a rawn chhuak leh zel ang, in nei zel ang. Chutah chuan engkim mai hi a tha leh tha lo an vawm lut tawp tawp a, nangmahni chhiat leh tha hriatna khan hei ka tan a tha ber em tih erawh chu In lo filter ve a ngai a, duhthlanna in lo siam a ngai a ni. Tichuan, nangmahni hunah hian thiamna leh hriatna pung nasa em em a, Pathian hriatna tel lo hmasawnna hi nei hi a hlauh em em a ni. Tunah kan en thin kan celebrity thenkhat te Pathian awm hleinem, Atheism vuan tlat te an awm a, chutih rualin Pathian zau em em mai, engkim mai hi Pathian a ni tiin pantheism an buaipui a. Thenkhat chuan Pathian pakhat mai ni, Pathian pahnih pathum pawh ka nei ang chu, Greek ho angin Pathian tam tak ka nei ang, pantheism te pawh an sawi, polytheism te. Chung chuan kan nun a rawn chawk buai tan mek a ni. Tin, tunah hian kan mobile te, kan internet te, kan facilitities nei avangin mihring leh mihring hmaichhanah kan inkawm tlem ta a, chumi chuan mihring leh mihring inngainatna a ti hniam a. Pathian chuan mihring hi a huho awm turin, inpui tawn turin, intanpui tawn tura min siam kan ni. He chuan Malung vengah chauh ni lo thingtlangah pawh foreign-ah pawh chu chu a ni reng vek tawh a ni. Chuvang he kan hmanraw neih te hi hian kan relationship, kan inkungkaihna hi a ti bo vek ang tih hlauh em em a ni. Tin mahni ngaihhlutna kan nei tan a, kan nu leh pa te emaw kan u te emaw Thu ngang awi ta lo, i sawi dik kher lo an ti a. Nu leh pa te pawh an tir che e, ka duh bik lo, eng nge ka ni ve tawh lo, keimah ka ni ve tawh lo min ti. It's my life boruak kan awm thin kan tih fo ta. Pathian chauh lo chu maw hetlai kan hriat te chu I am that I am ti thei hi an awm lo. Mizo tawng in tinge tikah awma ka ni a ti, awma ka ni. Engkima chu ka ni ti thei tumah kan awm lo tih kan hriat a pawimawh. Tichuan, chuti nih chuan kan dinhmun chuti nih chuan enge kan mamawh ta? Mihringin hmasawn heng te hi a mamawh ni, taksa, body, tiraw? In taksa hi kan uluk ta em? In tleirawl chuan in taksa pianphung zei lo lutuk kha a rawn normal chho dawn ta a, uk khirh kherh chak rim rem thin kha i rawn glow up a ni turu, damdawi pawh hmang lovin Pathianin original atangin hetah in chi pangngai thin a rawn siam chhuak cheu ni tih belh kher pawh ngai lo. Engtin mah in tih danglam pawh makeup kit in hman loh pawh khanin in tha sa a ni, in tha tulh tulh dawn lo la nghak u. Kum thum hnuah chuanin Khalai mi i tikhim kher te pawh i ek pek ang. Khalai ke rual pawh ka inat viau ang. Chu chu ringawt mai ni, Pathianin a siam dan chu ni. In zei lo lutuk thin, tlu khup thin, sas te bula tlu leh khup thin te, che che khup thin te, khang te pawh kha in rawn dik tan a ni, in zia tan. In taksa mawi dan tur ngaihtuahin self consciousness in nei tan a ni. A changin mahni taksa avanga rilru nawm lohna insecurity te pawh in nei thei mai thei. Hmeichhe in beauty kit in ngaina tan a, Korean skin care emaw eng emaw follow tur in dap a, maw IG a follow tur in dap a daily. A an post tur te pawhin in ngaihtuah mai thei. Fit and nice body nei tum a ni turu tun ang lai tawngkam takin. Hmeichhia hi lehlamah chuan mi buaithlak deuh mai chuan nangni ang rual pawh hi a pian sawn lo, a mawng sawn ti tim deuh deuh a hnute pawh a dik lo, a khel awm dan sawn a dik lo ti. Body shaming uar te hi nangmahni hian a in em em leh nghal thil tha lo lampang. Tin mipa lah gym kalin a maw eng emaw tiin kan ti daih ṭap ṭap a maw hetah weight weight atangin kan bei ṭan a six pack neih dan ringawt kan ngaihtuah ṭan a ni. Chu lo kan ti sek deuh reng mai tawh mai thei tunah pawh chutiang chu a ni a kan dinhmun. In taksa in taksa hrisel i ngaih pawimawh a ngai a ni. Tin a dawt leh chuan rilru Rilru hrisel hriselna kan mamawh a, mental health kan ngai pawimawh theuh a ni. A lawmawm a ni. Chuvangin tleirawl tam tak chu an au chhuah theihna turah an au chhuak a, Instagram ah te emaw, YouTube ah te emaw, WhatsApp status te emaw, Twitter ah te emaw in au chhuak thin, in tawngkam takin in manifest thin a ni turu. Ka thei ni, ka ti dawn, ka thei ang an ti thin. A ropui ni kha kha hemai rilru hriselna atan a tha a ni. Tin health tips tam tak in follow bawk thin a ni. Tin chutih rualin tleirawl thenkhat tam tak nangni zingah pawh a ni. Kei chu OSD ka nei. Obsessive Compulsive Disorder maw? OCD ka nei, OSD kan ti leh thin. OSD te hi ka lam hnem lutuk a drugs chungchangah maw tih ka hmu leh fak khawp mai a. OCD ka nei, Schizophrenia ka nei, Depression ka nei, Bipolar. Ti deuh chur chur. A nihna tak tak chuan nangmahni inchhiar hnem si a, a natna inchhiar hnem a, inhre hnem si, inthil atangin a tihdamna leh a nihna tak tak hre si lovin. Nangmahni leh nangmahni in in eng nge diagnose a, a thiam te rawn tak tak si lo. Chu vei tam tak rilru ha lohna turah in ha a, damna turah in dam lo va. Eng pawh ni rawh se, khatiang ang eng nge in rilru buaina kha a tih buaina belh chhah tur chauhin hmanraw in neih kha a tawk chin hmang ang cheu tih kha kan sawi lawk duh a ni. Tin in thlarau a mamawh in nei ngaihdan ideology tam tak a awm a, nichinah kan sawi atheism te, pantheism te, polytheism te, sakhaw dang thurin thlenga an ngaihtuahna thlenga an zirtirna thlenga ngaihsanna leh secular state kan ni a, an sakhaw in zirtirna pawh hi zah ber tur tiin zah berna avanga sakhaw danga inleh mai Sakhaw danga convert mai duhna pawh awm thei a ni. Kan Mizo thenkhatah hian an awm rual tawh. Hindu hi lo tha a ni. Muslim pasal nen Muslim ah a inlet mai. Khatiang chi te kha invenna tur tam tak a ni. Hetih hunah tak hian naupang Sunday School a inkal laiin zir thin Pathian thu kha ngaihtuah let leh ula, nangmahni inchhiar fo ru. Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo titu thusawi kha a la ngai reng tih hi kan hriat a pawimawh. Beginner atanga Senior Department thleng kal chhuak chuan in Sunday School zirlai kha ngaihtuah let fo ang che u. Heng kan mamawh hrang hrang taksa rilru Hriselna leh thlarau mamawh te hmuh dan chu Pathian thu a awm a, chu chu hria ula. Kohhran zingah telin kan nei thei a, Kristian thalai pawlah heng kan mamawh te kan hmu thei vek a ni. KGP hian Pathian thu leh a duh dan kan zir a, member dangte nen inkawmin mi dangte nena nunphung kan zir a, chu bakah mahni thiamna hrang hrang social skills kan tih te, school a inzir thin life skills te, Kimchang takin kan zir thei a ni. Tichuan, in awmna tura kan hualna che u KGP chu eng nge ni tih tawi te ka sawi leh lawk duh a. KGP atan kan hual che u a, eng nge chu chu ni? November ni sarih, ni 27 1953 zanah khan kan sap missionary te leh mi thahnem ngai te inpawl khawmin KGP hi din dan tur an rawt a. Provisional Committee te an din a, chutah Synod Standing Committee ah an thlen a. Synod Standing Committee chuan lo phal sakin February ni 22 1954 khan KTP Committee meeting neih hmasak ber a ni a. Chumi neih ni February ni 22 1954 chu KTP Day a lo ni tan a. Chuta tang chuan KGB chu hmun hrang hrangah a lo piang chho zel a. Thupui a leh chu chu rawngbâwl tura chhandam a ni. KGB thupui chu rawngbâwl tura chhandam kan hria tur lo. Rawngbâwl tura chhandam. Tin, Bible chang inngahna Efesi buk nih chang sawm thil tha tih tan Krista Isua chu Isua siam awmin chu thil tha tih chu kan awm turin Pathian hian buatsaih lawk a ni tih kha a ni a. Tin, thil tum pali nei pakhatna chu Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai a ni, KGP tih chu thil tum pakhatna. Isua Krista anna leh amah rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai. Pahnihna, Kohhran kutke ni tura thalaite buatsaih. Kohhran rawngbawltu tha ni tura tha laite buatsaih. Pathumna, Kohhran hnathawh tipui tih puitlin. Palina, Krista Krista chanchin tha puan darh tih a ni. Chutichuan he KGP hi Kohhran hrang hranga tin zelin Chanmari Kohhranah pawh March ni 23 1959 khan din a ni a. Tun thlengin Pathian hruaina chungin KGP hi Pathian tan mi thahnem ngai ten he pawl zawng tak hi an hruai zel a. Changmari veng thalaite thlarau leh taksa thila kaihruaitu tan Lalpan a hmang zel a, rawngbawltu tangkai tak tak thahnem tak a lo chher tawh a ni. Kumin hi a kum 64 na niin ka hria. Tichuan kan sawi tawh khan KGP hi a pawimawh a ni. Chu KGP ah chuan enge kan hmuh ngat nge kan hual chu he KGP ah hian enge awm? Pu Zaute te, Pu Tato te, Pu Rempuia te, Pu Chhinga te hi ringawt em ni lo. Hei chu hruaitu tura Pathianin a ruat te an ni. He KGP ah hian enge awm? Thil tum nei Kohhran hnuai thalai pawl dingah hian enge awm? A member thalaite chu Isua Krista rinna leh amah anna kawnga hruaiin. Kohhran kut ke nge rawngbawltu tha tak ni tura chhenin an buatsaih a ni, KTP chuan. Chung zingah chuan keini tak ngial pawh kan tel ve a ni. Kohhran hnathawh tihpuitlin leh Krista chanchin tha puan darh te thahnem ngai takin a thawk thin a ni. Tichuan KTP chuan heng te hi hmuh a chan tur a awm a ni. Pakhatna chu chhandamna. Mihring mamawh ber chu Pathian chhandamna chan. Thlarau a pian tharna a ni. Chumi chang tura thalaite buatsaih chu he pawl thil tum ber a ni a. KGP a tih tak zeta a inhmang a, Lalpa zawngtute chu Lalpan a hria. A chhandamna chu a hmuhtir ngei ngei thin. Chu hriat chu tih tak zeta KGP a rawngbawlna KGP rawngbawlna inhmang te chu pianthar sa ni lo mah se Pathianin a kai chhuak thin. He pawlah hian chhandamna a awm a ni. Amaherawh chu thian kawmna maw fashion anga he pawla kan tel a nih chuan ka sawi thei lo. Tin pahnihna chuan he KGP kan hmuh theih chu tunlaina a ni. Tunlaina kan ti kher teh ang. Tleirawl leh thalai tam berin kan vei vel ber pakhat chu midangte aia chhing bik nih kan hlau, mawl bik nih kan hlau. Pathian hruai KGP hruaitute leh member te hi a hun lai thil hnu leh changkang ber ber te hmu a kemtute an ni zel a. Heng hmasawnna hrang hrang hi he KGP huam chhungah hian a awm a ni. Media thil a nia maw? Zirna thil a nia maw? Thiam thil a maw? Music a nia maw? He pawlah hian a awm. Tuna kan band in in rawn perform a ka lawm hle a ni. He pawlah hian zaithiam ten hmasawn nan hmu, musician ten hmasawn nan hmu. Chu chu hetah hian a awm a rawn zir rawh u. Music thiam ngat chuan KGP i tlang nen ang a, zaipawl i tlang nen ang. Zaithiam ngat chuan zaipawl i tel ngat chuan i tlang nen ang. Chutah i tlang nel, zaipawl i tlang nel tawh chuan KGP rawngbawlna i tlang nen ang. KGP rawngbawlna i tlang nel, i tlang nel tawh chuan Kohhranah hman tlakin i chhuak phawt ang. Kohhrana hman tlak leh chhuah vaih chuan khawtlangah pawh eizawnna pawh mi puitling i ni chho vang, ngaihtuah awm i ni lo vang. Chuvangin he pawl, he pawl hian chutiang mi ni tur chuan a lo hual chu a ni. KGP active member te an awmna hmunah rau rau chuan mi vengva ber te zinga mi an ni zel. Chu chu chhinchhiah te kan che u. Tin nun dan zirna a ni a, nunphung zirna a ni. KGP hian program hrang hrang a hmang nasa a. Hruaitu nih dan zirna leadership training te chu tuna putah pawh kan leader chu Selesih lamah leadership training neiin a kal mek. Hruaitu nih dan zirna, tin member rinawm tak leh thawi taka awm dan zirna discipleship training te bakah khawsak nunpui phung chi hrang hrang ethics kan tih te, etiquette kan tih te, life skills te he pawlah hian chutiang zirna chu chhawp a chhawp chhuak nasa thin e chu pawl chuan. Tunah pawh i rawn kal a, biakin i rawn lut a, inkhawm tura i rawn luah in nungchang, in discipline kha he pawlin a ken tir a ni. Hmasawnna tur chu kan nei. Ruk leh chanve han thu thap mai ila, han sa ta ila, hla panga paruk vel kan thiam loh te pawh han sa hman ila, a nuam awm tur u. A nuam leh zual awm. Hruaitute pawh ruk leh chanve lo thu thap ila, keyboard nen Zai tuar tuar thei ila, kan zai ri khan midangte a kip anga, rawn kal ve an chak anga, mission 700 tih reng a ngai lo ang. Khalai kha hria ila, Isua tan model nih phur takin he KTP a rawn tel thin turin tuna tleirawlte kan sawm che u ni. Hengte vang hian member te chuan nunphung an hria a, KTP a inhmang ve lo te aiin mihring mihrinna kan personality ah pawh hma kan sawn zawk thin a ni. Kan sawi tak te atang khan hei pawl Pathianin Mizo tleirawl te leh thalai te tana lo din KTP hlut zia kan hria a, chuvangin eng ang mi pawh ni la a remchang ang anga KTP inhmang turin zaninah hian kan hual cheu a ni. He pawl thianghlim leh ropui tak hi kan ti danglam hret rawh, kum 15 atanga kum 40 inkar chauh tel theihna a ni. Kum 25 i tel thei, kum 25 chhung i tel thei, mipa i nih chuan hmeichhia pawh kan pawm tho a, mahse pasal an neih hianin a rawn tel zui em em lo va. Kei pawh kum 25 hmel hmu tia tih pihin ka awm a, ka kham lo a ni, mittui nen ka chhuak a ni tih ka sawi duh. He pawl thianghlim leh ropui tak kum 15 atang 40 thleng chauh tel theihna a ni a. Kum 41 a tlin tawh chuan ui hle mahna i tel hman tawh lovang. Tun atangin i hun tha neih lai atang hian KGP ah tel rawh. Thum sarihna velah hian ui eng nge vung lutuk hian i rawn tel vel ang tih lo a ni. Maw fa pahnih pathum vel nei pawh nuan i rawn tel anga i ui leh si rawk anga inzia naupang te i tum palh ang. A nuam i ti bawk lak si anga chuvangin tun atang hian active takin tel rawh. Hmeichhia ngat te phei chu pasal in nei hma dawn phei chuan tel vat vat rawh u. Amaherawhchu tunah chuan kan kan nunphung a buaithlak deuh hlek a, duh ang chuan in active thei lo mai te zirlai in la ni. Thawhtan zan tal chuan Ruikhawk thin turin an sawm cheu ni. A tawpna berah kan sawi duh chu nichinah khan Bible chang kan chhiar a, Timothea hnena tirhkoh pawl leh rawn pahnihna kum ni chang 22 leh nen thumah Nimahsela tleirawl chakna te chu tlansanna thinlung thianghlim a Lalpa lam apiangte zingah chuan Telna, felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te un ve rawh tih. Paul hian Timothea hnenah tleirawl chakna te, NIV chuan evil desires a ti, kan chakna tha lo te, tlangsa thinlung thianghlim a Lalpa te zinga telin felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te hmu ve turin a chah a. Chutiang chuan keini pawh rilru thianghlim a Lalpa lamtu KGB te, KGB hruaitute zingah tel ve in, felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te nei ve turin inhmang ve zel ang u. Chutiang kan awm phawt chuan kan rilru leh thlarau tan damna kan hmu ang a, kan taksa pawhin hriselna a neih phah ngei ang. Helaia Paula'n a sawi belh hi a va Tunlai tak em chang 23 na ka kan chhiar leh bawk. Amaherawhchu indona te a hrin thin a hring thin tih hria in inhnialna a tlak leh fing lovah te chuan tel duh suh. Inhnialna a tlak leh fing lovah tel duh suh. YouTube han en ila, Instagram han chhiar ila, WhatsApp message te stories te han chhiar ila. Mak deuh mai a tawng thei thei mipa an nei tih mai chuan a van tawng thei teh reng tak mipa ho thil hre chiang mang nei lo hian inhnialna an ti hun dun a ni. Nangni ka tih khan lo in u te nih deuhin mipa han tih khan mipa hian tawng tam tak kan ni tlat tunah hian hmanlai leh tunlai hi a in a inlet deuh tlat. Chuvang chuan tunlai social media te kan hmang lar em em a, ka sawi IG, WhatsApp, YouTube, Twitter kan hmang a, kan duh duh kan sawi huaisen tak takin thil kan post khawp khawp a, mi te kan sawi sel fo a, an nih kan hmuh angin kan sawi sel khawp a, va chhui chhuak va chhui chiang mang si lovin. Hei hian buaina leh inhuatna a thlen thin. Chuvangin kan tawngkam mai ni lo, kan social media hmanrua thleng hian inhnialna a thlak, midang nena inhuatna laka insum turin kan inchah bawk a ni zaninah hian. Ka thuchah hmanung atan ka sawi duh chu hei a ni, tunah hian nangni tleirawl duhawm tak tak te hi he khawvelah in hma lam panin in tlan mek a. Puitling khawvela in rawn dak lut tan chiah a, zirna te, eizawnna te leh thil dang tam takah hlawhtlinna umin in rawn thang lian zel dawn. Engang dinhmunah pawh ding la, khawi hmunah pawh awm la, he kohhran leh a thalai pawl KTP hransan suang che. Hransan phal suang che. I hriat lai leh i hriat loh lai pawhin a chawi kang che anga i tan malsawmna a ni zel ang. Chuvangin, thil tha tih atan Krista Isua siam awmin amah kut chhuak a ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Ka thungaithlak tak te Lalpan kan zah tan hmangin sawmsak rawh se. Amen.